Tluangi lo phei lawk teh. Awle, hei hi a langsar tur lai berah khan i lo tar bawk a. E khaw emergency an awm nih khu. Min lo zui lo. In chimah accident palh a. A tha e. Awm in awm em? Enge ni ta? Hei ka fanu hi kaw tha lo leh luakin a awm a, a lu te hei a ni li ni tawh a. Ka tih chhunzawm mai rawh ka lo kualpui ang. Engtia na nge a khu a tha lova a lu te hei a. Engtia rei nge nat tur? Ni li ni tawh. He khawsik hi ka lo test ve hrim hrim a ni. Heng zinc leh ORS hi hetah hian a ei dan tur ka ziak in lo ei dawn nia aw. Ui, nang chu kan tan buai tak em. Ai nen tir thei mi le. Aw thei e, eng nge ni ta? A, ka khuh a, ka khuh nasa a. Helamah hian lo phei la, engtiang a rei ngei khuh tawh? Kha ni kha thung a ni tawh. Ani chuanin i khak test ve hrim hrim ila. Hetah hian i khak i lo dang a maw? Hei hi PHC zawnah mah kan thawn chho ang a, naktuk tukah i lo ngaihven leh dawn nia aw, a result. Tluang i lo phei leh lawk teh. Khang kan dam lo zawng zawng te personal details ho kha i lo la dawn nia aw. Hei ka pi ka peih ta e. Umm tih tur kan nei e. Tluangi aw pi lo phei teh u. Heng kan dam lo te chungchang kan zir chian hianin ih heng zawng zawng hi bawlhhlawh paih fimkhur loh vanga then niin ka hria a. Chu chuan harsatna hrang hrang mihringah a thlen a, chuvang chuan kan Health Sub Centre hian kan khawchhunga faina chungchanga hma kan sawn theih nan Bawlhhlawh paih dan dik inzirtirna survey kan neih a ngai a ni. Health Sub-Centre staff te chu survey nei turin an chhuak ta a. Ka pi bawlhhlawh in hal ni maw? Aw, bawlhhlawh phur motor ah ka pat hman lo va. Plastic sarang kan hal te hi mihring te tan a tha lo em em a, chemical gas te a pe chhuak thei a, chuap tha lo te a thlen thei bawk a. Chu mai bakah kal lawng, thinvung, bun natna leh thluaka natna avanga lu hei te a thlen thei bawk a ni. Chuvang chuanin bawlhhlawh hi a bawm ngeiah pahin kan khawtlang hruaituten ruahmanna an siam te i lo zawm hram hram dawn nia. Awle, ka lo zawm tawh dawn nia. E e e, ka pi, ka pi! Enge ni? Heng kan inbul leh a chheh vela bawlhhlawh kan paih darh mai mai hian tho leh tho si te a tipung a. Chu chuan kan ei tur te a bawm a, a pu darh a, mihring te hriselna atan a tha lo em em a, kaw tha lo santen luak te kan chungah a thlen thei a ni. Tin, leilung a ti nghet lo a, khuarel chhiatna lei nin avanga inchim te a thlen thei a, mihring te bawk a tuartu te chu kan ni. Bawlhhlawh hi a bawmah paihin kan khawtlang hruaitu tena ruahmanna an siam i lo zawm hram hram dawn nia. E a ni maw? Ka harh uar uar mai. Zawm ka lo tum tawh dawn nia tun atang chuan. Ka pi ka pi khatah bawlhhlawh paih ringawt suh. Hetah hlir hian a lawm bawlhhlawh an paih thin enge awmzia? Lui leh lui tea bawlhhlawh kan paih darh mai mai hianin nungcha te tan a tha lo em em a, nungcha te chenna hmun a ti chhia a, chaw tha lo an ei a, thil nung inchawm tawnna a ti chhia a. Tin, nungcha te natna leh thihna bakah mihring te tawrhna leh natna Tui bawlhhlawh kan in leh kan hman avanga tui hri, khawsikpui, kawthalo leh thihna hial a thlen thei a ni. Chuvang chuan bawlhhlawh te bawlhhlawh bawmah ngei pahin kan khawtlang hruaituten ruahmanna an siam angin i lo zawm hram hram dawn nia. E, a lo ni maw? Ka lo zawm tawh nge dawn nia. Health Sub Centre te hmalakna chu mipui te pawhin an zawm tha hle mai a, bawlhhlawh pawh a bawmah zel an paih tawh a. Bawlhhlawh a bawmah. Bawlhhlawh a bawmah. Bawlhhlawh a bawmah. Bawlhhlawh a bawmah.